hunrei takan chol hnuah poster te kan han siam ve le chan don ani a khongai takka minlo thlir sak thin tur le minlo support a like le comment te minlo nu chhia ve ngei turin kan han ngen du masa che uni tun chuma chuan Russian chungah zaom tak chunga thil thleng rap thlak tak mai chung chang kan han soidon ani mei chitlei rol pathumin anma ni hring du pa ngei an that Russia rama khe rap thlak ber kachaturian chung ko chanchin lungchia thlak kumsum nga pakhat mi mikel kachaturian chu afanu tlei rol pathum ten ama in chunga nge rong takin an thata chemte mangin voi tam takan vita amuna hian athingal bokani engthil nge he chungwa hian thengle engwangin nge mi puite hian twal thattu te hi an chan tlat mai engtiang takin nge pa te hian mani fa te nge laka swal rong an bol thei engtiang che in nge an chungwa hi an lo om chin enge heng mei chepa thum te hian an ma ni hring du pa nge that du hial khopa thil ton an nei ti chu he thon thu chang hian kan she thei don ani Mikel mitia an ko chin hi mikhos thei ve tak mai mani to ka chapo vela chi ani ve a anrama poi khoina in nam noi tu tele police tenen po anin kung kai thale ni na lang athin che em a achang phei chuan an thenum te ngei pon complain an thelut fo chin ani ma se ma hi thil ti thei ve tak le dan keng ko tu te ne na in mel chat thatak ani wang hian tu ma in an do ngam tak tak ngai lawa a car park lo na tura alo parka ta sun tura anti chang te hian athin rim chu khomulo lekin a au chiama silai te lek chuakin tha te avo mia zil mai ani an thenom te hian na pa ngai taka tho man shelo na chungin ni ti na chuak ve chi a then chuan dan phallo thil enge motaka zuarani te an ringa a then chuan twal that chin mi in poisa manga an roi chin te ni an ring boka ma se fin fiana chiang takero aum lem lo engtiklai pon silaya pai reng china achilek ngun ema athin rim achwa chang te hian inti theinan taka mangi muti mai turin achilek fo chin ani mitam tak chuan an hlau chin hle a ama ti buai lo sha man tum chin mel sha rum tak tak po anga hle ni ome ti chuan chu tiang khopa mi bora le thin chha chuan nupui la no pang tak nun nem le saksum tak mai anei tlat mai engtin nge anei du sok engtin nge abula om reng du ti le anthon thulo in tran na bul le Russia ramatwal thana rap thak berte jing mi kachaturian chung ko chanchin chu hetiang hian ain chana kumsom ni parukal ta khan mi kachaturian chuan anupui lani mai tur le afate no lani mai tur eilia donduk kumsom pasari ni lek chu Moscow a chuan atonga chuti lai chuan mi ka hi kumsom thum pali ani to nge Moscow intihlim tura amotor ne na alen khothon mai lai chuan elia le anu bastana anloading reng chu amuta a mel tha ati in alwang liam ngal ani ber mai za po don lo chuan an kalna tur te le an ming te chu zot ta topa chuta chuan elia chuan an ho tur thu le ba sang nga me thu te chuan thatakin lo chang ve maya elia hi kum som pasari mi chawni in mizak zum takle nu nem tak mai ani a ti chuan mi ka chuan anu nen chuan a motora a thla thei thu soi chung chuan an kaldu na hmun a thla tur chuan ein soi lut le ta ani ang mizak zum le amalam huna ta na ati tur te ngai to ve mek tu ti tur em po shemu malbik lo le mi re thei ni bok si tan chuan mi ka ti ang pa ho sa le hoi hom tak chu anar phal ta biak lawa ti chuan anin thla hu ve ta ani chumi no tang chuan mi ka chuan a beta kluk maya relo te anin ngai zon nu chuan abula cheng ve turin asom ta nge a elia I mei chitei rol mai tan chuan kumsom thum palimi mi hausa ama duat em tu le ngai sakka tu em tu chu narchia angai lawani asom na chu apom ve tamaya ma se ashiat mi alo chu he mi pa hoi hom le fel tak kera duat em tu hian mai ni alo nei reng ti hi ashemia asilo ti chuan relo te anin zui ngal tamaya chutia anin nei po chu danmu malpo omloin biakina chuan anin kut sui ve taroya elia me chetlei rol mai chuan afin kherek wangani ti reng a shephak lo mase ani nei changa kum khat nu an famha saber an nei nu chang chuan apasal alorin em le ama duat em tu mi ja chu aronin thak tan ta a ati du ta in alaka chuan aswal te em a kut thak te chu aching em maya anin nei tera danmu malpo om lawa
biak ina in nei pa ngai sakya maya anin nei chan te chu ailia chuan aro sum le athil nei te ani sak a hlo wanga dan mumal in register lawan ni ti te a hre chuak ta zela engkim aro sum le pai te a in te po chu ama mikanu le a unaw nu ming chuan alo da vekani ti chuan an fama saber ni turin fapar sargei chu kum khat nuwa chuan alo pianga sargei thlariat mi alo ni chuan eilia chuan anu le pa le achung te tlo tura wazin luk chu tuma apasal hne na chuan han soi dek deka mika chuan alo beng thlutup mai phal saka hnekin in chung po chwa san ngai lo tur le a phal na tel lo chuan phone man po alo phal sak ta lo mai si a mika phal na tel lo chuan khoya ma akal chwa chu phal ani lo bur mai ani in chunga chuan tom tlat tur le kum tin fashion sak tur chuan alo ti tam maya chumi nu tang chuan ailia chu kum nga chung te meu pon po chhuak lo le tu ma belo chuan a khosa chhauta a sarge pian nu kum khata an fanu upa berni turin christina chu alo piang vele a akum le angela chu ran piang vele in an fanu no pang berni turin maria chu akum le chia alo piang vele ta ani atopa chuan ailia chuan naw pai theilo na turin in dan na chu amang rutange nge a mika chuan ama chu fanei theilo ani emo ain tia ailia chunga chuan atruan ta a midang mutpuya midang laka fa nei angte chuan apu kwala chu chuan anin kar chu ati chhezwala in hauna ati tamte em mai ani fa an nga po le mega chu athin rim na sai moti mai turani ati ra chuan no pangte chu thattakin ain kola ma se athin rim na le athin urna te chu ailia chunga chuan atla ta thina chu chuan ailia nun chu ati shom zwal ema ma se engwangin nge ailia chuan hetia nun ring hi athan mika ti du da na le shom ator na zawzai te kha eng thila ma apom lo ani ber mai ama aneya achen puidu te chu ailia thiam lawa chuan a pu le sok hlo mai thinani ai in chunga chuan sal ang mai na chora ni tin chu rongbol le inti faite naupang engkol te chu ati chindan ani hetiang zong zong tuar zo lawa hantlan bo ve atum chang po in mi ka hian police le dan shimi tam tak mel sha ta nei chi a aniang tan chuan tlan bo san rual chi ani lawa relo tia an mule thwai chin ani chutianga afapa sarge nen tlan bawon tumchum po hian relo ti nuwa an mule thwaya mika chuan na satakin a shema silai te nen afapa chu tha saka te avo chen ani voitam taklan bo atum be chena midang puina te po voitam takadil chen ma se mithil ti thei tak tak mel sha tanga si a engma thling lavin anin chwale nge chen ani chutiang ani wang chuan ailia chuan apasal swal takbula omai lo chu ti thei anei lo ti asia a apasal mai po chu ni lo apasal anu le au naw te an chung ko ho chuan an ti du da em china musi tak tak te in an tong khuma mi kan ku ta thlak chang te hian ailia thiam lo veka an puwa an haule chip mai thina ni a chang phei chuan me chenun pulo lutuk ang ten an chwa a phutok chani ti in apasalina soi sak chang te pon an lo nui sat thina ni mi ka hian upui laka mai ni lo midang laka po swalin a chapo em china mi ho sa tia soitur chu ni thoma se khote tak tia in te taka an chung kwai nan chenga inti ho sak vak ching mi ero ani lawani ome ain chunga chuan silai tam tak akul reng thina a chung te mangai na atilangai heklo athin chia in mi tha vo mai aching ema chuti rual chuan ama chu christian thatak anga ain chala israela azin fowa biakina tia wa chung trai thina ni hetianga ti hian aswal te chu tlen fain omnia angaya akal fo chin kumtin mi ka chu anung chang aboro chhotial tiala anupui laka chuan achina tel tela voi khat phei chu ailia chu damdoi ina lu pui ngai hial khop ani chuta chuan doctor ten achanan han zo chuan apasalin kuta thlak wangani ti asoi ngala athu soite chu chin chhia sakani a masi tu man engma anti chuang lo Russia hi chuan mi chung ko boina in nam thoi hi tu man an du ngai lo police station a ngei po apasalin ko ta thlak ti police in an mo reng pon engma tian tum chuang lawa chung ko thilani a engma ti thei kan nei lo ti in an ngai pui mo du ngai lawani kumte alo liam ve zela an fa pasar geile mi ka inkar chu alhatial tiala ka fa pa dik takani lo ti in serge chu aring hlel thina kumsom paruk mi alo ni chuan apa chuan ina tanga hnu chuakin engma pelo le poisa pu engma nei lo chuan khulai vot taka chuan ama om turin hnu chuaka serge chu an in kailona te zana riak mai thin
anu ai lia chuan a khongai ema ei tur te pe in apa omlo chang te hian in chunga alu tir thina mase apa in alo ria chwa chuan tha voin voi khat ma ronin lan to lo tur chuan atita a an vai tan le a unau me che pathum te ta na a that jok nan sergei chu ama kong zo turin a chuak ve ta a unau nu te pathum Christina Angela le Maria te chu chung ko in ngir ngau reng le lau reng renga selian an ni a huat na nen an chang lian ani ber mai an la te deuh lai chuan a pa chuan a enkol uluk hle a fair takin engkim ati sak thin ani an zirtir tu te po in mei chenau pangte chu mihlim thei tak le phur thei tak an ni thin thu an soya an mil tha em boka chikul kalte chu nuam an ti em thin ani chung shom taklan bo san na tur ani phot chuan phur takin dam lo chung po in sikul an kal ram thin ani mei chetlei rol pa ngai ve mai an ni a thumhnumoi te po an lom ve em thawa an pa ina aum lo hlan te hian party te negin hlim taka hun man an tum chin mase kum eng tike mulai tang khan an nun chu ha thlakin a har sa chho te em maya an pa mi ka chuan diklo takin amel chho tana an nu ai lia chu a mutai thei ta meu lo ani chuta chin chu kum sang ni som panga khan ai lia chuan no chuak le tange nge a chuti lai chuan Christina chu kum som paruk mi ni in Angela chu kum som panga ni ve thunga anopang ber Maria chu kum som pali ani ve bok a fanu te hi shwai chak le ma se mi ka chuan a shwai ani vai chuan a tha ngal tur thuwa vawin alua chilain atin tawang mai du hle ma se an nu chuan zui ngam talawa tha a vo be tlatawang chuan an pa swal tak bula chuan anom ta a chuta chin chu ai lia hian a fa te hi a mule tamya lawani chutia apa bula anom no tang chuan an nun chu mangchia ang mai alo chang zauta ama saberin an sikul kal chu phal talawa sikul chu choltirin ina adule mamo piang ti saktu achia hlo rongbol saka in chung ti fai saktu turan ni thu chu ashila apin dana chuan bel me riek na tura da a fanu te pin dana chuan a me vele an lo shat theina tur bel chu ada ta boka achang chuan zan rei tak tak nuwa te ko thina an kung kama a chuan camera te kamin an chitla vel lai te chu alo thlir reng thina ni athu an som lo dewa piang in a hrem thina achang in a neka achang phei chuan ergan ten akap thin bok achang changa sikulen kalve thei hlau chang te hian pem le thuk cher chur te hi an nei reng thina chung chu nau pang le zirtir tu te poin an mu mai lo an chunga thil thalo taka thlengani ti chu sheve bok ma se tuman engma an ti theilo an unau thumare taksikulan kaltolo nuwa an zirtir tu te chuan an chui chianga chuta chuan child protection lam thu nei tu te po anwa be pop ve nge ya ma se engma thleng zui te chuang lo achang chuan mi ka chu afanu te sikula chuan vakalin an zirtir tu te po hi ka cheturian chung ko ina hian an kal ve fawa ma se tu man kong an hon sak ngai lo thung police te roi an ni lo chan hi sha chian fak ni lo ma se dan she tu le mi thil ti thei tak tak mel sha ta nei wang ni berarin ani chu wang chuan an unau thum po hian police sa an thlen ngai lo an pa hian a sha chian chuan a that mayang ti an hlo wang ani kumsang ni sompali khan heng thil hi a in chan chawa an fanu zinga amilai tak Angela kum sompali alani lai ani nge nge apa nen chuan Israel an zin do na hotela chuan an thleng ta a chu chu mi ka chuan rem changa la in a fanu chu ama bula pindan chu trom ve mai turin adita a chumi zan chuan thil thalo tak chu fanu chunga chuan adita ni ani chu a fanu dik tak po ni lo midang fa anga pu in kum som paria ta lo tlin huna po anu pui ani don thu te ashil boka hepa hi ril rulama chiang lawani ti kan sha thia mangai hetiang anga mani fanu te ati thei hi ril rulam fel lo na su takani chute tanga an hole nu po chuan a che dan cho chhun zom chhota zela anu pui an ho chwa tak nuwa khan a fanu te pathum chu a game ten om taka chuan a tel chho chanta a voi kha chu fanu te jinga pakhat chu in bal pui turin a soma anu pui na chwa san nu tang khan hetiang zong hian a khosa chhota zelani afanu chian ti ngei pon an pom thlap boka fin fia ngei ani bok afanu ti ne na anom dun lai thalak duk tak lo tak tak te chu afanu te chian te bula te athon kwal chin ani heng har san na an to te in shil ton lo tur hian afanu pathum te chu asang thewin hun aman pui china achang chuan apin dana massage tur ten akawa mase massage mai pia lam thil ati pui fo chin he thila thlen no chang khan an unau zinga pakhat chuan anun na lak alo tum pha hial to boka
se wane thak takin damdoi in an thlenpui nuwa chanman ani ta ni ma se mi ka chuan adam doi ei tura ei pulwanga thleng mai ani thu hi doctor tin hena chuan a soi vek lat thong ni kha chu a fanu no pang ber maria chu a pin dana kolu tin damdoi chung chang pui turin asoma ma se maria hian a hniala wangin a phur chhuaka ram nuaya thingkunga tron betin chem ne na via awawa ma se heti chung po hian maria hian a hnial tla tawangin ril tram tui hala om turin darkar tam tak akal sanani heng unaw pathum te hi an tlan bo theilo a chan chu an pa swal takle mi ri grap mang poisak pakhat ma nei lo en kol na hnuaya hun rei tak anom to a chia hlo eng kim amamo ti sak tu tura anin ngai zo to a an ril ru chu a hruai dik lo zo to ani tuma puina po an be se ngam to heklo khale chen boina changa ol sam taka a chwa chin dan ten mu in an lo she ve vek to a mel shat le chian cha ane te po an she veka chu wangin police ne na thlen chu omzia omlovin an shiani an nu ailia la chu mire thei tak hun rei tak chung an tor ang chia lo twar ve thin tho ani a apui thei bik si lawani mi ka chung te la hian an chan em ema alama eng tiklai po in an tang tlat thin a fanu te nge ati na du hi an ring theilawa chu wangin an tan chuan chu mun shi om taka chuan an tang ang mai ani tho chwa an la nei lawa in an nei heklo chu ba ka tlan bo don poni se an unaw singa no pang ber chu no pang mai alani a an tlan bo san ngam bik si lo shom chu an twar ta tlok tlok mai ani ma se an naw chu alo puitlen hun an ngak ve fan fana ti chuan an vai an tlan bo theinan ti in an unaw nu tan chuan shom tor chu an huam ve tlat thin ani kumsang ni som paria July thla chu lo in her chuaka chuta chia chuan engkim top na chu a in chan don ta mi ka chu psychiatrist clinica akal zo nuwa ina chuan alo ho a in chung chu balin a fai lo hle ti aron mu chuan makati ema samte chu chhuata chuan alo omniai nuai maya thilte chu alo nok rem rum boka a fanu te chuan a phalchin ai tam poisan mangani ti te an hri chuak le ta zela a thin chu rim ema ti chuan a fanu te chu amal te tia pindana kolu tin an mita chuan paper spray chuan ka sakta chiam maya heta hian an upaber Christina asma nei chu ni khoshelavina tluk phang nge ni chumi zan chuan an pa Michael Kachaturia na mutnuwa chuan an unaw thum chuan a pa chu than tum ta a pa chuan a motora chem te da ring thin ti an hriata wangin in hnuai motor da na chuan thom dim takin an chukta a chem ten lak nu chuan tu bo lian thatak mai po an moboka chu po chuan keng tir ngal bok ti chuan thuthleng in then theya mika amuthil mek lai chuan anung lama tang chuan an bei tan ta a Angelina chuan tu bawin a han chut chor maya chuti vele Maria chuan chemte chuan alo vit pop mai Christina thung chuan amita tak paper spray chuan alo kap ve boka mika chuan enge thleng tamai chu a she thiam lo ema a the ang tok chuan a han dinga in hnuai chukna kailona chuan atlu thatarok rok mai chuti lai tak chuan Angelina a fanu te zinga a khoi masak per an milai ber chuan Maria I chem te ken lai chu chu sakin apa oma tak chuan a vitta sia maya mika chu atlu topa thole tur omzui to lavin athita ngalani mika chu avai bel khomin voi som thum paruk vi ani a an thenom te chuan aw thom chu an shingeya mase ka chaturian chung ka ti dan fo thin le an lo hriat fo to thin ani awang chuan ngai that lo ne em po chuan lo nei shan lova ti chuan an unaw thum chuan an pa chuan a bei masa ni tin do chuan phwa chopta a an mani te chu in tin a chopin an taksa te chu anin zei thi luya an pa chuan chem nen tha tumani tin an mani anin ven lama an vitamayan e ti in an soya masen nu loka police ten an zo chian nuwa chuan an tha nge ni thu chu anin puang le ta ani an unaw chu manan ni a masere lo te nuwa chwale ngalan ni a chan chu mi ka hi ril ro lama chian lo na nei en kol lai mai ani a fa ti hi moi lo takin a khoi thina an do lo chung a khoi lui thina ni tia pu ani ama doctor ngi po in miswal takle rap thak tak thin chhelu tukle mi boro takani thu a soi ve bok maro chu mi ka chung te lam ve thunge ro chuan mi tha takani afa te chunga hetiang hi atingai lawang ti in an lo tran ve tlat boka afa te hian aro le asum le pai ten do wangin an thatani tin an pu thunga ma se afa te hian athi nuwa ro chan tur le hlok na tur pakhat ma an nei lawa ama nu le aunaw nu minga engkim omso kani zia chu an fin fia ngal bok
achang chuan party te nein nun hlim tak man te po an du ve nge yang shom le khap reng renga hun man chu tu tlei rol ma hian an du bi ka ring lo achang chuan chung ko har satna te buaina te thei ngila hlim taka om hi tlei rol zong zong om thin dan zo kani ti in lawyer po in a soi nge nge ni an pa laka zelen turin an mani in ven nan an che tamai ani ati a tuna chuan custody atanga chwa an ni nge ya maro chu he case ala kal renga an unaw thum hian engdin huna ngen din don ti hi ala chiang ri lo an pathuma ho khap sak an nia in biak po phal sak an ni lo bok internet an mang thei lawanga interview po an nei phal sak an ni lo bok ani na ero chu an zong theyanga mase university le college kalte chu phal an ni lo achan chu engti khuna po tan ina khung thut thei an ni renga prosecutor te chuan an ma ni hring tu pa nge an that hi kumsom ni tal tang turan ni anti ve bok mase russia mi pui tam zok chuan an tran tlat thunga kutwar tu zok an ni tin an ma ni anin veng him zok mai ni anti ve bok dan dik taka chuan twal that tu tan ina tang tur chu an ni ti hi rin dan tam zok chu ani nge yang he thua hian me chetlei rol pathum te chu sikul an kal lo po in hliam le duk te pem te an nei po in tu man an nge sakin an nge ven lawa an ina tranga aw thoman shat po in tu man puyan tum chuang lawa an mani mai po ne lo an thenom ti ngei po silaya tha hia lawo thin tu chu an ngei thatlat nuwa an pa nge chu an ma ni nun zong zong ti chedon ma se tha an thlang ta jok ti atilanga achan bera chuan rasia khwan chung ko boina thila inrol hi dan dik lawa an langai tlat wang ani pakhata ani na taka chuan hetiang thil hian twal thana athen fo thin reng ani achangin atwar tuan thi a achangin poi khoi tu zo kan thi boka dan te hian atwar tu te tan an ma ni invena tur hi a phal sakani chuan hetiang he athleng fo rengang kachi turian unaw thum ti anga kumtam takma ni pa ngei ten an khoya an ti shom twar tu tan ina tang thei reng tin hunating te hi an phu tok reng an mu iti nge enge inge ve dan le comment section lama khan ilo soi ve don ya